Hello gangs, Lalmuana Thumawi lo thlir a lo ngaithlatute zawng zawng in za vaiin chibei ka buk leh vek a che u. Hei khua te lo vawt leh tan tawh a, thlasik rim te lo hnai leh tawh a, chuvang chuanin a vawt a nia, umm ka ril leh thek thek em. Hei mak deuh mai chu. I in ni ve em ka hre lo va, kei chu ka nia, ui tun tum chu ka rawn ti ti vel mai mai dawn. Umm thil dang hei i laptop te, camera te, phone te hi chu i a that dan a zir hianin i kan duh ni. Umm phone duh hrim hrim khan phone tawp a kha duh lo va i A pawisa nei a zirin tlem a tha ve deuh hlek, a pawisa neihna phak tawk a tha kha a duh a ni. A chhan chu kha phone ah khanin duh chhan tur a awm vang a nia. Mahse, in ni ve em ka hre lo va, ih midang pawh hian an sawi ve tawh em ka hre lo va, ih keimah ah chuanin mak deuh mai chu ih hmeichhia ka va duh hianin umm An mahni ah hian eng nge ka duh chhan hi sawi tur ka hre ngai lo reng reng a nia. Ih a hmel that vanga duh ti dawn ila chutia han hmel tha bik em em a ni bawk si lo va, a pian nalh vang a niang ti dawn ila ui kan mitthla lawk. A thau ve deuh bawk sia ih a hmai lah a mam bik bawk si lo va, hetia han en mai chuanin ih han duh chhan vak tur ka hre lo. A rilru that vang a niang ti dawn ila. A rilru ka hre chiang, ka hre chiang bawk si lo va, ih chuvang chuan eng nge ka duh chhan diang le ka hre lo, mahse ka duh chhan hre si lo khanin ka duh ve tawp a, umm amah khanin duh chhan tur a awm avanga duh ka ni lo va, umm amah kha ka duh avangin amah tlin lohna awm zawng zawng pawh kha ka pawm tel vek a, ih. Chutiang chu ni deuh berin ka hria a, mahse chu nu ka duh em em, ih a tlin lohna te, a mawi lohna te pawh ka pawisak loh i khan min pawm ve tlat lo thung a nia, umm oi tunah te pawh lungngai taka han sawi awm ka nia mahse rawn happy deuh sawng a nih hi, umm inril chho leh tan dawn teh ang aw a. Francis-a hla thinlung khawngaihthlak. Tih khan in ka hria a, ram eng a hla phuah kha, kha kha keimah tan hian a phuah maw ni le aw ka ti ram eng ah hian oi a ni pui ro hianin min rawn tih chhan maw ni le ka tia ih kha hla kha kan ngaithla a, a chang khatna khanin ram eng an a hmeichhe duh em em khan a duh let ve lo rilru na vel kha nia ui keimah hi min tih chhan ngawih. Ngawih hian ka hria a, awi ram enga hian Lalmuana hi a hmeichhe duh em em khan duh si lo va khaw nge hla kan phuah sak teh ang a ti nge ram enga hian hmeichhe duh em em a nei a, chu a hmeichhe duh em em chuan a duh ve si lo vangin ram enga nen kan tawn a inang a, chuvang chuan ram enga hla phuah hi ka lo tawngpui ve mai em mi ka hre lo. Awi a har chung khuanu rorel dan hi sakhmel tha par ka ta ni hian i mawi si lo. Hringmi hei zawng zingah ka lung i dum zo ber. Mahse ka ṭah khua ti sei thlawn tu i ni si, a ti a. I a hmeichhe duh em em kha a tana ṭahna thlentu lo nia. Chuvang chuanin Pathian rorel dan te pawh kha awi a har a ti a ni. A chhan chu Pathian hian ram enga hi lo siam hmelchhia nge. Kha lam chu ka hre lo. Enge hmel Pathian hian min siam hmelchhe e kei chu ka awi thei lo a ti nge. Ih enge kha nu nena an in ih suih rem theih loh kha Pathian rorel dan kha mak a ti zawk nge pawh ka hre lo. Umm. Ka ta ni hian i mawi si lo a ti tawp mai a, ih a phuahtu hian a phuah chhan a hi bem chuang si lo hianin an dinhmun, an khawsak dinhmun te an ngaihtuah an khaikhin vel avang hianin a ta ni hian a mawi si lo turah a ngai nge, a va bem tawh a, a duh si lo lutuk a kha, kan ka ta ni hian i mawi lo a ti tawp niang le ka hre lo. Mahse, hringmi hei zawng zingah ka lungdumtu ber i ni, a ti ve miau bawk sia. Ih, ram enga hi khawi thleng nge zin ang chu ka hre bik lo, mahse khawiah pawh zin se, khawiah pawh thleng se, hmeichhe hmeltha eng ang pawh hmu tam mahse. Lungdumtu hi chu a mak lutuk hmel that ah te maw anmahni a duh chhan tur awm vang te an hmel that vang te an lar vang te lam hi a ni miah lo lungdumtu hi chu miin i lungdumtu miin i lungdumtu chu chhe ti mah se a mak lutuk keimahni pawn hmel tha ti lo mai la ih kan lung hi an dumna riau lai hi a awm ka sawi thiam lo an mawng len vang pawh a ni chuang lo nia. Chuanin aw ka dawn lung aw ka dawn lung ruk hlan chei la engtin mi hnawl ang maw ehe ih keini hi a tawngkam thiam vang nge a hla phuah tu hi a in ngaitlawm lutuk niang leh aw ka tia mahse mak deuh chu duh deuh kan neih hianin a hma chapo ve er thin pawh hi ih inngaihtlawmna insitna hi kan nei riau thin marawh chu. He hla phuahtu hian he hla ah hianin a rawn tarlang nia ka hriat a chu aw ka dawn lungruk hlan che la engtin mi hnawl ang maw an tih hi. Mi hla dang ah chuanin emaw thu dang ah hei thu phuah ang ah te chuanin ih emaw a tak tak ah a rial ah te chuanin han bem ta ila ui min duh ve ngem le min duh ve maithei min en dan kha chu. Ui ka sahdah pawh hmuam min dil tak kha, kha te kha min duh vang nge niang a, a hmuam chak vang hrim hrim niang le. Ui chu min duh ring miah lo mai la maw? Umm hei kan beiseina vangin eng emawni chhe te tal min duh thei tura an awm danah khan va rinhlelh tur hi kan zawng ve chawk thin a ni. Oi kan khawsak dinhmun te inang lova, kan hmel dinhmun te inang lova, mahse a awm dan kha kei chu min duh ang ka ti. Ka bulah te khan a lai ve deuhin ka hria te kan tia ti khanin chhuan lam tur hei min duh ve thei mial mahna ih tih atana va chhuan lam tur kha ih kan ngaihtuah chawp thin a ni. Ih khatiang khanin min duh ring miah lo mai la ih min duh ve Thei mahna chungte nih vang chuanin ih tihna lai te pawh kha a awm ve mai thei a, ih mahse he la phuahtu hi chuanin aw ka dawn lungru tlang chei la engtin mi hnawl ang maw ti daih a duh hi an ring lo em em ka ti kei chu maw ui a hla phuahtu hian a duh hi ring hlawl lo mahse bem kha chu a chak ve a ni han bem ka van Aaa min duh ka ring si lo va, mahse ka bem ve chak bawk si mai ka duh ropui si mahse bem ila min duh dawn lo chu sawi loh engtiang takin nge min hnawl ang le aww a hmeichhia hi rilru chhia maw ni le ka ti a, a chhan chu maw. Engtin mi hnawl ang maw ti daih? Hei hi engtin mi hnawl ang maw a tih dana hi a hmeichhia hi a tawng thei maw ni le ka tia. Entir nan a hmeichhia hi lo ni ta ila maw ram enga khan rawn bem ta a ni. A hmeichhia khan awii ram enga zah theih loh zia hi tiang hmelchhe lutuk. Tuk tumbu tang rah ang lutuk hian engtin nge min rawn beng ngam zawk a, eng angah nge min ngaih a, ui ram engah hian min hmu sit a mawni le, a ni ang hmel tual chher lutuk, ui tlak veng thir deng chher emaw tih mai tur khawpa hmel chhiam hmel rual rem lo hian engtin nge kei hi min bem ngam zawk a, amah ang lek turah min ngai a mi a, ui min hmu sit zawk a mawni le tiin. Ram enga hian a lo an khum hrep a hlau nge? A hmeichhia hianin a thiante bulah, Awi, ram enga zah theih lo zia chu mi rawn bem ve ngam a nih chu, tiin a thiante bulah sawi anga khatiang khan a tlang than tir ang, a mualpho zawngin a tlang than tir ang tih a hlau nge maw ni dawn le aw ka ti a, keini pawh hetiang hi chu kan hlau ve thin tho a, love letter ziah hun lai te pawhin Queen of my heart, Ka han ti a, chuanin he ka lehkha tlawm tak hi khawngaih takin min tih mualpho sak lo turin ka ngen hmasa che a, min duh emaw duh lo emaw ka lehkha hi min chhang let ve la, he ka lehkha petu che hi i rawn thawn leh mai dawn nia, khawngaih takin min tih mualpho sak lo turin ka ngen a che. Kan ti a, ih khatiang khanin min duh lo anih pawnin min duh lo thu kha thiante bulah sawi a, min nuih zat a, min tih mual pho kha kan duh bik lo. Chutiang chuan hetah pawh hian chutiang zawng chuanin ih a hlau ve nge ni anga. Mahse, a hnawl dan tur tawngkam hi a chhak chhuak na lutuk angem tih hi a hlau nge? Aw ka dawn lungruk hlan che la engtin mi hnawl ang maw? A ti ta tawp mai a, hei chu duhthusam emaw suang tuah na ni lo, ama rilru dik tak a niin ka hria. Mahse tawngkam hi chu nalh ve thlawt a ni, kawngka lu chunga tar tlak ka ti a maw? Ka tan hian lungrun i sang lu a ka phak lo che. Ka suang tuahna ram mithla lang bak ka chang si lo. Ka tan hian lungrun i sang lua. Ni e, kan duh tak te hi chu ih phu loh en hian kan en ve reng reng a. Ih hmeichhia leh uite te chu chul nel peih peih ni mai alawm. Eng ang pawn min duh lo mah se ih han chul nel ila tawp ai chuan kan zun an uai leh hnap mai thin a ni te an ti thin a ni. Mahse he hla phuahtu hi chu Ih, a confi thlawt lo. A chhan chu a confi loh chhan hi a hmeichhia hian a duh dawn lo lutuk tih hi hre chiang a niin a lang a. Aw ka dawn lungruk hlan che engtin min hnawl ang maw tih lai hi na ka ti ka kalsan hlei thei lo a ni. Umm, a hmeichhia hian a an khum hrep a hlau nge, a tih mualpho a hlau nge, engtin tak mi hnawl ang maw aw a tihna chhan a hi. Ka suang tuahna ram mitthla lang bak ka chang si lo a han ti leh a. Ka nu nen khan ih hlim ten aw i hla thu sawi ka nia chuvang chuan ka tawngkam pawh ka han ti hla thu ve lawk ang a. A zan mut hmunah te, a hnathawh pah te emaw khatiang vel a drums vuak pah te pawn a niang. Ui he nu nen hian leng dun ve thei la aw. Tia a suak tuahna rama a lenpuina kha kha bak kha chan a nei lo he nu lak atang hian maw? Thinlung khawngaihthlak i khawngaihthlak a ni si lo. Amah a duh avanga khawngaihthlak em em a kha a duhtu tan khawngaihthlak a ni si lo. Mak deuh mai chu kan lunglena te hi a na em em a. A ti damtu chu hmeichhe dang emaw, mipa dang emaw an ni lo. A ti damtu chu maw kan lung ti lengtu te tho khan nia. Ih, chuvang chuanin a hla phuahtu thinlung ti khawngaihthlaktu hi a khawngaih a ti khawngaihthlaktu tan hian khawngaihthlak a ni si lo. Eng nge khawngaih tlak a nih lohna chhan ni ang aw ka ti a, a chhan chu nachin ami ang bawk khan a hla phuah tui hmelchhe lutuk a, chuvang chuan khawngaih ngam chi pawh ni lo e a, khatiang chi nge a dinhmuna hi a hniam em em a, an khawsak dinhmun a hniam a, a changtunu te khawsak dinhmun a sang sia, chuvang chuan khawngaih tlak a ni lo nge he khawngaih thlak tlak loh pa hi A sual lutuk a, a changtunu hi Kristian chhungkaw fel dik tak a ni bawk sia, chuvanga va khawngaih tlak lo nge niang? Umm, a duh lutuk mahse a duh si lo, i inkhawngaiha hianin i khawngaih tlak a ni si lo a ti te pawh niang. Aw le hei. A rilru rawn hah zual ta, awi ka khawngaih lutuk a chhan chu maw ka nuih zat a ni miah lo nia ram engah hian ih ka chan a nia chuvang chuanin hei kan chan in ang lutuk a kan tawn in ang lutuk a ih thlarau mite tawngkam tak chuan. He thinlung khawngaihthlak subject bik ai chuanin ram enga hi ka phirpui pa a ni. Umm. I phirpui pa han zawng rawh min ti se, thlarau lama i phirpui pa han zawng rawh min ti se chuan ram enga hi ka han zawng ngei ngei ang. A chhan chu kan tawn in ang lutuk hi nia, chuvang chuan tunah pawh hian ti hian hnehsawh bawi bawiin kan tawngkhum takna hianin ka hmuhsit vang a ni miah lo a nia. Ih. Keimah tawn ve anih vang hianin kei pawh hun lai kha chuan na ka ti em em a, mahse tunah chuan ka inhmusit bawi bawi tawh a, thiante ti tih naah te hian thiante an sawi chhuak mahse keimah hian a sawi nuam ti ber ber a sawi zawm tur hre ber ber hi ka ni leh bawk sia maw ui kan kual leh ta duah anih chu. Tichuan he thlarau lama ka phirpui pa ram enga hla phuah tawp lam hi ilo en ho leh ila. Umm, hetlai chuan a rilru hah but but tawh lutuk ui eng ngati maw rilru hah aw ka sawi dawn lo chawng chawng zel a che leng dang khumin i mawi ni vul zual zel valtin lung i dum tih ka hei bik lo eh. A hmel tha zual zel a makeup te kha a inhmeh a, a in diet te kha a inhmeh a, ui ka aw beu se ka tawng rang bawk se ninawm thin keimah ngei pawh hian in edit chhung hian ka ngaithla ning thin mahse ka insiam tha thei bawk si lo umm a chhan chu ih kan kum te hi lo tam ve tawh a han insiam tha zung zung tur hianin kan rilru chakna hianin a lo tlin tawh thin si lova ih ze nghet A lak tlak emaw lak tlak lo emaw, a tha emaw tha lo emaw ze nghet nei ve tawh chin hi kan nih avang hianin ih mi min zilhna te emaw ah keimah pawn insiam that ka ngaihna lai te pawh hre reng mai la ih insiam tha hlei thei tawh lo, sual luh lul avanga insiam tha thei tawh lo ni lovin maw hei an lo upat tawh ve avang hianin kan rilru ih chakna te pawh hi lo bo ve tawh avang hianin ih. Insiam that mai mai te hi kan harsat ve tawh a, kal dan ngaia kal hi kan ni ve tawh a ni. Tichuan le amah hian duh em avang hianin a hmu hmel tha zel a nih te pawh ka ring a, a duhpui lo tu tan chuan han hmel that zel thu awm lo te ka ti mahse Valtin lung i dum tih ka hei bik lo ti ta. E, a hmel tha tak tak a ni he nu hi. Ram engah hian a duh em avangin a hmu hmel tha ni lovin a hla phuah chhan nu hi a hmel tha a nih hi. Aw dan rual lovin an hel rawn che engtin ka engtin ka awm ve dawn ehe. A hmeichhe duh hi hmel tha zual zel bawk si. A mipa dang pawn an lo duh ve zel bawk si. A hmeichhia hian eng ang pawn duh lo mah se a duhtu mipa te kha a va thik ve rawi a, thik loh chi pawh a ni lo. A chhan chu thil dang kan awh em em kan lei thei loh te chu midangin lei mah se a leitu te kha kan thik lo. Mahse mihring hi chu a mak ve deuh hi a nia. Aw dan rual loin an hel rawn che engtin ka awm ve dawn mahse ka tan hian lungrun i sang lua ka tlawm vawng vawng. A duh em em a kha maw ih mipa dangin an lo bem a, a rilru buai em em a min duh lo mahse mipa dang hian an bem luai luai hi ka thin a rim. Min duh lo mahse mipa dang a duh tur hi ka thin a rim. Min duh lo na aiah tumah hi duh lo se ka ti. Hei, min duh bawk si lo, mipa dangin an duh bawk si. Ngati nge min duh lo tu hi mipa dang hi min duh lo tu vanga ka thik vek ni. Mahse, he nu hi ka tan a sang lu a ni. Ka phu thlawt lo a ni. Mahse, midang a nei tur hi ka van inkhawngaih, ka van thik. A ti te pawh ni ve thei maw? Tichuan le khalai kha chu kan kalsan thei tawhin ka hria. Umm, lo nawt duh te kan awm tawh ti ve. Video pakhat siam a inla lar em em ang kha ka ang tawp ta a ni. Video pakhat siam a. Min ui ti thal tuk an tia, in la ril nghal ngawih ngawih. Kan hawi vel a kawmthlang a vei vak ka hmuh te hi maw? An han nuih duai duai phei a chuan ai rilru hin sen loh hmel hi ka til tuk a. Kawng a kal pah mi a han auh lung lung phei hi chuan maw oi rilru seng lo thil ril ngaina mi hin nih loh hmel hi ka ti ta ngawih ngawih mai a. Ka inla celeb hma ve hrim hrim a nih chu, oi hnap hruk te pawh kha mi lar nih chuan khati han hruk ve deuh te pawh a ngai maw a. Tichuan le helai kha han revise leh lawk ta ila, mipa dang pawn an duh ve reng a kha, amah duhtu ni miah lo mah se khatia mipa dangin a han bem rawn luai luai takah kha chuan a thik thu kha awmze nei lo khan an ti chhe ve ringawt a. Ram eng ei chu lovers mi mawl ka tih ang chi kha ni lo. Ih, a rilru hi awm hmunah lo na ngawih ngawih ringawt a ni. A ti khan e, a hmeichhia pawh kha zalen takin a dah a nih chu. Thenkhat lovers mi ah deuh te hi chu min duh hmai kan bem ngawt ngawt a, a hmeichhia ten tawngkam thai min lo chhang ve a, kha vang khan min duh emaw kan tia, kan va bialnu biak ngawt a, an nin min ning si. An tlawmngaihna hmangin min han reply ve hram hram a, min han chhang tha duh lo a, induh te kha han ti vei khang lang a, ui min hne dan tur zia hi maw ih khatiang mi kha ni ve lo tih hi ka hre chiang em em a ni. Tichuan, aw ka dawn lungruk hlan che ila min lo pawm mai teh la, awi hei hi chu duhthusam a ni tawh. A tir a maw, aw ka dawn lungruk hlan che ila engtin mi hnawl ang maw tih hi chu. A suangtuahna a ni lo ti dawn la, a suangtuahna suangtuahna aia ih real deuh si mahse sawi chhuah si loh bem ta ila min duh dawn loh chu thu hran ni se engtin tak min hnawl ang maw? Engtin tak min hnawl na hi han sawi chhuak ang maw? A tihna kha a ni ta a, a duh dawn lo tih hre chiang a, chuvang chuan hei chu duhthusamna tawngkam a ni lo ta a. Aw ka dawn lungruk tlan chei la min lo pawm mai teh la, kei a riang duh ai sam aw a kim tur a tih hi chu duhthusam suangtuahna ram Duhthusam suangtuahna ram ngawih ngawih tawh a ni. Hetah a bul lamah ziak hmasa lamah chuanin duh loh tur zia kha a sawi tawh a ni. Marawh chu a duh loh tur zia hre chiang eng ang mah se an ziak thla zel a, a hmelthat zel nitin a thar a awmin tih ang deuh khan nitin kha a tharin a hmeltha zual zel si tichuanin a rilruah a awm ngut ngut bawk si, chuvang chuan duhthu a han sam ta a. A Burma blanket hnuai a inlu khupin a bula Saidaum bati chu an chhem hlum a, an inlu khup a duhthu an sam ta a ni. Aw ka dawn lungruk hlan che la min lo pawm mai teh la aw he nu hi han bem ve rawh ta ila oi min lo duh ve se aw ka van lawm dawn tak a tihna te pawh a ni. Marawh chu chutia a duhthu sa mek lai chuanin a tuk zanah pawh a ni lo. Khatia min han duh ve mai se aw ka van lawm dawn tak a insawi thei ang che aw. An tih mek lai khanin kawma pawh awm hman hma hmain ka suangtuahna ram mitthla lang bak ka chang si lo. A duhthusam chu a fail tih hi a hre chiang ngawih ngawih. A va han na teh lul em. Min han duh ve mai se la aw, ka va han lawm dawn tak ka inkhawm kim zet zet tawng a tih mek lai khan mahse chu suang tuahna chu tak thleng lo tur. Keimah thinlung bak a thleng lo tur a tih a ni tih hi a hre chiang ngawih ngawih a ni. Thinlung khawngaihthlak i khawngaihthlak a ni si lo. Aw, kha thinlung khawngaihthlak awm lutuk, amah vanga hlim lo, amah vanga tap thin, amah vanga duhthusam a zan khawtei rek rek thleng meng thin a kha. Mahse, duhthua sam chhan nu tan chuan khawngaihthlak a ni si lo. A tlin loh zia te, a phu loh zia te kha a hre chiang a, chuvanga khawngaihthlak lo inti a nia. A tawp ber a mi hi lawm. Mipa chuan phu loh kan nei lo kan ti thin. Mahse ka tan i sang lua ka cho ngam lo che a rawn ti ta rawt mai a. Na chin a ka sawi tawh ang khan maw. Hmeichhia leh uite te chu chunel peih peih ni mai lawm. A tirah min duh lo viau mahse ih han hnaih han hnaih chuanin min duh hun hi an awm ve mai kan zunah te pawh an uai ve mai te an tia. Khatiang khanin ah eng anga hmeichhe changkang eng anga hmeichhe perfect famkim hehe. Perfect mai pawh a ni lo, famkim mai pawh a ni lo. Eng anga perfect famkim pawh kha maw a mamawh chu ih mipa ve tho a nia. Chuvang chuan mipa dangte hi chu an confi em em a, ih an hmelthat vang emaw an hausak vang emaw ih kohhran a nihna an neih vang emaw a confi chhan tur nei lo mahse hmeichhia leh uite chu chul nel peih peih ni mai lawm tih motto a hmang hianin Ih an confi ve tlat thin a ni. Mahse ram enga hi chu ih a confi thlawt lo. Kha nu kha chu a tan a sang lutuk. Ngati nge aw hei hi a hmeichhia hi a hausa nge kohhranah a inhmang viau nge nianga enge niang aw ti tak mai a phu lo a nin tihna chhan em em a hi. Amah ram enga hi duh tlak loh khawp a sual, Setana rawngbâwl, Setana Finance Secretary ni khawpa sual a nih ka ring si lova a hmel en hian maw fel huau huau deuh tur. Aa kohhranah pawh inhmang vak lo mahse ih mihring mihrinna fel deuh tur kohhranah a inhman pawn keyboardist emaw khatiang ni thei khawp vel a fel hi a ang ka tia hmel han en a hei an a reaction video te han en hian maw ih mi fel chu ni a sual lo vawksa puah vel te pawh thiam ngawt ang kohhranah ih chutianga a zahawm tak chanvo chang hmel hi chu pu bik chiah lova a sual vang ni lovin hei kan hmel han en hian aa chutiang tur mi chu ni han tih ang chi deuh hian maw a in a inkhawm pawh hi inkhawm peih ngawt ang mahse smart Pa smart tak hi chu nih ka ring vak lo. Ih, aw, a hla phuah tu kan zel din teh chiam chu, ka rawn zel din teh chiam na chhan a chu maw? Ih, ngati nge niang le aw, mipa hian phu lo kan nei lo ti chung chung si a heti tak mai a, a hmeichhe duh lakah hian an inngaitlawm hi, a hmeichhe duh lakah hian a inngaitlawm nge, a hmeichhe duh hi a hmu sang. Tichuan hei a tawp a rawn ziah tak te hi nia ka ka khawngaih ti zualtu chu a hmeichhia a phu loh zia a hre chiang a, ziah zel a duh laiin a lung a chhe lutuk a hi. A tawpah phei chuan aw haw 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 ui kha chu khawi thlak awm lo aw haw haw umm hum hum a rawn ti tawp mai a ni. Francis-a ah. Official lyrics i thinlung khawngaihthlak tih kha ngaithla mah ru, a tawpah a tawp berah a thunawn tawi te a luh leh hmain a ti tak tak a nia. A chhan chu maw he hla phuahtu hian he hla phuah lai hian i ziah zel duh mah se a hmeichhia hian a duh lo lutuk tih hriat chin avang hian a lungchhia a, a ziah zawm thei tawh lo va. Mahse a pen a kha. Lehkha phek chungah a zuk nghat laklawh tawh sia. Mahse, ziahzawm zel a tum laiin amah kha tap tawh sia chuvang chuan kha kha a thluk kan siamna velah pawh hla thu emaw an ti tho va, chuvang chuan Francis-a khan aw haw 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 umm hum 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 a ti a ni. Mahse, nihna takah chuan a phuah tu hian a phuah laiin mahse ka tan i sang lo ka cho ngam lo che aw haw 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 umm hum hum hum. A tia kha a lo ziak tel sia, a thai chhe tawh si lo va, a hla khan tel ta, a rawn sa tel ta a ni. Tun tum chu ka ril lo khawp mai, ka rawn ti ti vel ta luam ringawt a nih kha.